A front page ah a phek hmasa a, candidate te hming leh chhinchhiahna tihah hian pakhatna C Lalrosanga, mnf, A symbol ni san tiin an rawn chhuah a, hei hi a siam thatna awm hman miah tawh lo, inthlantu ka mi a ni a, a pawi em em a, an rawn telephone mnf hotute chuan kan tung chur chur mai a, inthlak ta emi symbol hi. An ti a, chuvangin hei hi a pawi lutuk a, hei hi an tihsual pal pawh ni hauh lo va, hemi chanchin bu neitu leh print tu hi Pu K Sap danga zpm an hotu pa a ni a, Joint Editor hi an candidate Lalnghinglova hmar a ni a, an tih luih liau liau an sual vang. a ni a. Chuvangin hei hi Election Commission ah kan complain nghal dawn a, polling booth tinah tukin chanchinbu ah Vanglaini front page ah mnf chhinchhiahna chu ni a ni e tiin an chhuah kha dawt a ni a, mnf chhinchhiahna chu arsi a ni tiin a khat tawkin a vote thlaktute hriat turin polling booth tinah inpuang tur a ni. Chumi chu inpuan loh dawn lo a, intih dawn loh chuan mnf in khawlaiah au rinna nen kan puan tal min phalsak tur a ni tiin kan thlen mek a. Hei hi thil serious tak a nih avangin court lamah pawh hei hi a kal dan Kan a tul dan angin hma kan la dawn bawk a, hei aia inthlan dan bawh chhiatah hian serious hi a awm chuang em ni kan ti. Chuvangin hei hi a tenawm kan ti a, Zoram mipui pawhin a an hriat kan duh a, kan khin te hi tu te nge ni tih heta tang hian a lang a, pawi kan tia kan thin pawh a ur khawp mai. Engpawh ni sela tun tumah chuan kan tlin leh chu kan beisei.